Tui hawk em e tui rawn luang thla chur chur mai hei mahse an nawk khawp mai tui khi a fai lo tlawng lui pawh khu nuam ka hre miah lo a ka chawl khawmuang lem dawn lo a tlawng lui khu maw ka tlan tlang anga chhan chu ka kal tumna a la han hla si a helai ah kawng a chhe leh deuh ve khalai chu tha par par dawn emaw tia a han nuam em vawiin chu an zel ang aw hei mi te pawh an lo awm ve a nih hi tlan zel ang bike nge aw mt mt 15 a ni kha chu mt 15 te pawh an ti tho a r 15 te han tih lo a r 15 kan tih ang te pawh hi r r 15 kan tih ang chi te pawh hi r 15 awl mai lo mt 15 tih te pawh mt 15 eh pawh ni se inchhuk zel ang. Ekhai helai thla chu e vaivut hlawm a ni vaivut hlawm aw kem hnih chiah a ni ta tlawng lui khaih khaih a peih awm loh ve lai hi dai lo ang aw lai hlir hi dai ang hei hi brigadier thenphung a sai lo eng lampang nge ka chhiar zo hman lo. A hming chiah kha ka thiam tlawng rawt thla tlawng lui hla tawh lo khawp mai kem hnih bawr vel a la ni ang thleng thla tep tawh a ni aw an tlan chho leh par par ang ailawng rawt ah ailawng dawtah rei em khua kha kan pawh chho leng a than mai e petrol pawh hi mileage hi a tha tawh khatin ka hria bullet te pawh hi daih mai zel a. tlaih leh tur ang ai vawiin pawh helai thla hi kan mamawh deuh a ka hriat chu khawmi heng lai bawr velah hianin petrol pump station te hi remchang se chu heng lai bawr ah te emaw maw zau zawl deuh hlek awm se petrol pump te hi helai thlah hian chhuk pa lak thlak mai theih turin maw. La awm chiah lo a chhan chu hei saw lampang hmui fang te mahni sialsuk ka va kal tum pawn hmui fang thlen hma sawn pakhat a awmin ka hria sil silsuk bawr vel thlen hma sawn pakhat awm leh in ka hria lakna saw chu tam phei mawlh mawlh khawp mai a tin ngaizel pheiah sawnin petrol pump awm ve nual bawk a pahnih thum bawr vel pahnih vel niin ka hria. Lak phei neuh neuh nasa chu tam khawp a he lampang road ah te hian henglai bawr ah te emaw henglai road thla velah te hian petrol pump hi chu awm thei se chu maw aw khaih a awi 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 kawng chhia ka lo speed down lo a ah kan lak mam purh chu kawng chhia lah a nuam khawp mai. Chhuk khawp mai chhuk char char ang chuan chho leh char char ang a kan vawi khat kal hi hlu a hlu viau zel chhan chu tian ahh dam chhung daih ti mai ang video ah te hian kan record a a lo tha dawn riau a maw tia kan han fan kual na te hi nakinah kan han ngaihtuah let ang a kum sawmnga sawmruk pawr velah khawnge May ni sawm sanghnih leh 25 hman kumah. Ka tleirawl deuh lai a reiek tlang ka kalna kha kan lam haw lampang ka tlanna te kha va en leh let leh teh ang ti dawn ta ila a hlu riau dawn nakin a enah khan maw we're making history kan tih ang deuh khanin history kan va siam dawn a ni a in record record bu ah a in record thlap ang khan maw. Hei river tlawng kem khat tlan a sawt khawp mai kem khat mahse helai chhuk reuh lutuk erawh fimkhur ang helai thla tak hi chu uluk viau a ngai fimkhur a ngai tlat muang tawkin ka tlan ang kawng hi zu thlen thlak dawn vel bawr takah khuan kawng hi a chhia maw. Fur lai phei chuanin hei ai hian tlan a hrehawm leh zual ang mahse tu kan tlan kan kal hun hi sawi tawh sawi tawh ang khanin a nuam a kan kal hun bawr vel hi a nuam khawp mai a boruak ti mai ang nisa lum deuh tih te hi chu a lum deuh lo thei lo chhunah phei chuan maw. Km khat bawr vel chauh a ni ta a hnai tawh khawp mai tlan zel ang umm km sing khat leh zakua sawmnga pathum a ni ta chiah e hei pawh ten k 10,000 maw km sing khat ah khulai khu a ni mai tawh e tlawng lui aw lo kan lo en dawn nia. An en dawn nia power house serlui e helai hi serlui e small hydel project helai bawr hi aniang a power house kan en lawk saw lai saw power house serlui e serlui e lampang road a mawn le helai hi kinah aw khawle lei a lang ta ruak mai miss leh hman lei a lang ta ruak mai le tlawng lui an thleng thla der mai hei chuan tlawng lui atangin hailawng kan han thleng anga reiek tlang lampang kan kal tumna kha an va kal pup dawn e aw aw hei lei hlui kan ti lang e aw helai hi helai hi lei hlui kha a ni saw maw chuan lei thar hei a tha khawp mai kan lei thar hi kan tlan phei ang e aw. A rinawm khawp mai hei a nghet tlut mai a hei lei thar a ni a nuam reuh nia he lampang kha lei hlui vei lampang chuan tlawng lui khaw chu ka ti lang lo mai ang haw lamah rem haw lamah rem leh kan ti lang zuai dawn nia kal lam hi chu sawi tawng khanin tlan te sawt deuh nan maw ah hei chu an kal ve nge Aizawl lampang rawn kal tum nge ni. Ailawng mipui lampang nge ni maw in tlan zel teh ang a nuam khawp mai e kawng chhia va ngam em adventure bike a ni lem lo nang hun hman hmah hmah a kian thin a han leh pelh leh tho mai thei a han kian phawt ila aw Ailawng hi. Km 12 Km 12 tlawng lui atang khuan a ni Km 10 a chuang hret 12 kilometer from river tlawng a Km 12 13 14 vel 13 14 vel a tlan a ngai nih chu heta tangin in kal char char teh ang hun khawh ral lo in a nuam deuh khawp mai tlan par par teh ang lai scooty pawh kha an hmanhmawh reuh khawp mai chin a in phur chho kha pawh hi kan ti chak ve hret ang a second gear a chho reuh em a helai hi tlan par par ve teh ang tlan hi a sawt mawh ve reuh khawp mai a lampang chho hi kal lam hi chu zia zawk khaw lampang hi an sawt thla neuh neuh hrehawm kawng chhuk a sawt nasa deuh maw kawng chho sawt nasa hi chu tlem in la zia deuh kawng chhuk sawt nasa hi hrehawm deuh buaithlak deuh neuh neuh thin maw. An char char a hun kan khawh ral vak lo ang a vawiin tak hi kal ve an tam ang em ka hre lo a mi hi an kal ve tawp chu ania a tum tih ah weekend ride te chu ka plan lawk ve thin a kei pawh hi amaherawh chu rei ek lampang tak hi vawiin hi ka tum chawp chilh deuh a kal lawk ka tum em kal ka tum em em lo a. Kan tum chawlh chawp chilh ve deuh thut a nia maw ahh exciting deuh deuh hmun nuam deuh deuh kan kal thei tur ah ngai ang tun kum pawh ahh Pathian in min hruai tluang thei khawp mai a lawmawm ahh awiha tian let's go ila. Here we go Reiek tlang Reiek tlang lo in ready rawh u ka rawn kal dawn e maw Ailawng km 11 a chu chu umm chawh rualin average in km 10 angin chhut a ila km 10. Kilometer sawm a la ni khat a tlan zel ang. A kawng dinhmun hi chiang takin ka han ti lang ang e lampang road hi hei oasis picnic spot kha kan thleng der mai mahni nikum nikum a niin ka hria kan zuk picnic na chhungkua family nuam reuh khawp mai a nikum nge nikum hmasa. A chiang leh tawh mai lo memory hi chhinchhiah nikum hmasa kha a ni tlat in ka hria oasis picnic ahh aw nikum kha chu a ni lo ahh chhungkua kan zuk kalna kha a ni uite kan hruai bawk a nuam khawp mai a mi thum kha chu chuan reiek thlangah an kal ang pawhin chu. Bullet in kan kal dawn a ni bullet men rum ngai chi bike in men rum ngai chi oi ha kawng chu a khai sawt leh neuh neuh tawh kawng chu a hit loh thin sawrkar chak tak hian hma lo va teh se kawng hi tha kan mamawh mipui ten. Kawng tha kan mamawh maw he lampang road te hi an siam leh teh ang u sorkar thar hian maw he lampang phei chu tourist a hip nasa reiek tlang te pawh hi tlawh leh fang kan tam thin a tourist mai ni lo a ram mipui te pawh hianin khawnge tlang va tlawh teh ang emaw school school te pawn tour nan maw an chak reuh hle mai a nichin ka hma tan chu ihh tour tour nan te maw kawng hi chhe viau a nia a sen tlan sawt khawp mai nichin ami te kha keimah hi ka tlan muang deuh bawk a bawk a na ti bak hian ka tlan pur pur peih lo a kawng chhiah chuan. Bike te pawh hi ka dim ve deuh reuh a then hi chuanin an ti pur pur a dim vak lo hei chu bike dim deuh pahin khan a khalh bawk thin a se kal chak chu ngai ve tho chuan chu K M hi sawi tawh ang khan K M kua bawr vel a la nih ka ring a tihian Tih par par chho anga helai tlan chhung hi rei ve reuh riau. Scooty phei chu ni se ah kan va insawh nasa dawn ve. Amaherawh chu hei khaw dang kawng ai chuan tlem chuan a la zia tho tho a kawng chhia tak tak hi la tam em a khaw dang. Siam that vek sen pawh hi a ni lo ania nge pawh ni se la a khai nuam khawp mai tlan char char ang tlan chak hrat ang aw hah gear a va nuam ruih ruih em khu thlang lampang khu nuam reuh lutuk. Vizor chhin pui char char in ka la khalh a kinah kan hawng leh dawn nia thlen dawn deuh a aw a hnaih deuh hunah vizor hawng in kan khalh leh dawn nia nuam reuh khawp mai let's go let's go awi kawng a chhe a kan sawt leh ta an chak ang la awi ha awi ha nuam reuh tawp let's go ka lang lem aw hei helai hi insilna thin kha a ni aw tui a awm aw hmai hmai te phih theih bike silencer te pawh hi kan leih dai thin a a sat deuh chuan aw hei gospel camping centre gospel camping centre a lo awm e thlang lamah khan chuan hei in ta reuh te an lo sa nih kha a nuam reuh khawp mai tichuan ang nge kha tan tlang tut rawh a. Tlai chhoh zel tur hianin ka hria ka la tlan dik zel chuan ka hria kawng hi ai ha. My favourite bike bullet Royal Enfield te pawh kinah neih ve leh mai mai chu chak awm Honda bike mahse an ang deuh thawk ang a Honda Honda bullet ho nen pawhin maw Royal Enfield Hunter tih vel ho hi that hmel. An chho zel phawt ang aw. He khaih khi lai chu car te pawh a lo tlan ve a nih khi bakah kawng hi a chhe leh tan deuh ta ai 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 tan zel rawh le. Nuam khawp mai state dang te ni lem lo a kan ramah hi chuan kan tlang nel vek mai a khaw dangah pawh hian tawng te mizo tawng te kan lo thiam a lawk ang aw helama ka leh pelh mai ang a awl zawk deuh an hmanhmawh vak lo ania kha chu helama ka leh pelh mai ang a nuam reuh ve e khi helai bawr te pawh khi nuam reuh ania inchilhna aw helai hi ih helai bawr hi nuam reuh lutuk an ti lang lawk ang a focus lawk ang an lo chawl a nih kha mi pawh ailawng kem engzat nge kem riat khai a ka va tlan sawt lo e hit vat vat a. K_m riat a la ni khua khi hla ve zek a an char char ang a k_m riat an par par a nge ni a an tang deuh hlek ang a. Chhungte hi ka hruai lem lo a tin hman vak hi kan awm lo thin bawk a keini chu mahni a kal deuh tawp hi a ngai thin bawk a ahh lo hman rual deuh hi a ngai thin a maw. Lang fan ni khuah tan hi chuanin mahni hi kan hman deuh ber avangin mahni kal mai hi remchang thin a nuam khawp mai khan zel ang K_m riat K_m sarih vel a ni ang K_m sarih maw tih par par ang. An par par ila ni mai lawm le leng leng lung a leng em ai rilru ka seng khawiah chuan ta che i maw a nuam reuh em aw ailawng kem sarih yes let's go Keifield villa restaurant aw an chho ang aw kem sarih la ti hem mai chho hlir lo ni bawk a maw chhuk tlan hi chu lo sawt em ni em riat vel chhuk tlan pawh hi speed up ang aw. Second in push teh ang chawlh tha deuh ang. Hei bung lian deuh a lo awm e a nalh ania helai bung hi maw hei a thlang te hi. Kawng chhia pawh ti par par mai ang aw a chho reuh a helai chho chu. Kawng hi a chho khawp mai tlawng lui atang khuan chho tak a ni helai chho hi maw. Km zat a inziak leh tep tawh em khilai khi Mizo Conference of Seventh Day Adventist Church Camp Site Seventh Day ho camping na mawni hre tawh bik lo e hei a kual thei sia maw mahni lung dai lung dai ka han kal na ang deuh a ni kawng hi maw te neuh neuh inpelh na leng chah chah a ni motor pahnih pawh nuam khawp mai hei tan zel ang aw. Ka lo tlan tui lutuk a thil sawi pawh thil sawi na chang pawh ka lo hre leh tawh lo ride tui hi chuan ti par par a a nuam khawp mai hei thleng thui leh tawh khawp ang tlan tia chawl miah lo a din muan lo a tia tih par par hi chuan sawt ve riau. Khuang leh aw Ailawng KM nga KM nga chu rei vak tawh lo ang ih sawtah ka thlen veleh Reiek tlang gate kha ka thlen veleh dar zat kan en thin ang. Sawm pakhat leh chanve atangin ka tei chhuak a 11:30 tawh a atangin amaherawh chu hei tlan chak em em lo a maw ka thleng hma vak dawn lo a ih fimkhur deuhin te an mawng changin tlan duh chi ang kha kan nia racer ang deuh a racer deuh a tlan chak pur pur ang kha kan ching ve vak lo a ahh ami vang khanin hun hi chu tlemin ka hmang rei deuh dawn a mahse a tha tho chuan chu fimkhur deuh a tia mawng changa khalh tluk hi a awm lo a ah touring ti thin kan ni ta a then hi chu sawi tawh khanin racing lampang maw bike a in race lampang ti mi te chu an speed a dang maithei. Thleng pawh an thleng hma maithei a mahse keini chu tour kan touring adventure lam type kha kan channel a ni ta a mi vang kha a ni kawng hi a bawl neuh neuh khawp mai tlan a har tiang hi pelh zawk thin ang lo sela helai chho neuh neuh hi tlan a sawt viau lo a kawng hi tlan har chi ang kha tam lutuk a maw hei a sawt tawk zel a bike khan sang pawh kan sawt tawk tawk mai a maw scooty khan hniam zawk tan phei chuan a hrehawm dawn a la tih pur pur theih zawk deuh a hei chu nichina mipa pakhat leh scooty var hmeichhe inphur kha mawni va han tlan phit em em. An mawng pheh pawh khan an hmu hman tawh reng reng K M Lee mi khi le Ailawng hi K M Lee a la ni e a hnai ta khawp mai K M Lee chu hla tawh lo. Tlan par par ang aw. Hei kawng hi helai chin hi chu tlem chuan lo siam leh a nih dawn hi a zia leh deuh ta a kawng a tha leh deuh ta niin a hriat theih e a tlan leh par par ang aw a thingkung hlir a ni mai in a awm rih lo a kan thil hmuh hi thingkung deuh hlir a la ni rih mai khua kan la lut chiah lo bawk nen maw. Min eco park te khai helai kual te chu a kual zau a va ngai ve a nuam thin khawp mai kan dam manah ride hi a hlu thin a hrisel that hi chuanin kan ride kan ride thei a tha khawp mai a ehh resort hi nakinah an ti chho daih dawn nia duh leh thlen dawn deuh ah. La in record tha zel chuan ka hria nuam khawp mai tan zel ang aw Aizawl Aizawl Republic veng aw K M thum a la ni kailawng ih Republic veng Aizawl atangin in atangin ah hei. Aizawl chu rei ek a nih deuh ber chu vawiin chu an topic maw. Haw lampang rei ek chu Aizawl kan la leh peih ang emaw kan peih turah ngai ila maw haw lampang pawh. Rul te hi lo awm nul ang emaw rul ngan te hi maw helam pang road te awm duh hmel ka tia chuan chu hei ramhnuai velah hi chuan maw rul eng emaw te hi chu awm zawk duh hmel nge ni ta helai hi. Motor car lian a rawn tlan e. Umm pawh ni se ride a man hla thin e lam manah chho zel ang chhoh char char a ni mai e K M hla a ni tawh lo e.